A van eng ui lang dawn chiang lang dawn chiang a nuam in ti em a nuam ti rul e a tha a kalkawng pawh hei an lo ti nuam khawp mai kan thleng tep a tam dil kan kal dawn a kan thleng tep a ni. Hetia kut a lak a nih avang hianin duain a lo che nasa thin a an lo hrethiam hram hram mai dawn nia kan thleng ta a staff quarters department of fisheries tih lo inti khalai kha staff quarters a lo intia a awmzia chu a enkawl tu te ho awmna maw. A van an van nalh a va nalh ve. Umm kan thleng e u ta khu khu tui. Lawng i mu maw? Kan naupang hruai te hi hei an la kal ngai lo va, nuam an ti khawp mai. Saw tah te sawn hei mi in an lo en ve a nasa a ni umm thupui tak. Aw kan naupang hruai te chuan nuam an ti khawp mai tlai lamah chuanin awm hi an tam thin em em a saw ti lamah sawnin eh saw lam saw ah forest department ho ina an an quarters an tih tiraw a awm tiraw aw an hmun hma ah saw lam saw an enkawl ta a chuanin hei a hmun hi a nuamin hei ahh. Tlai lamah thalai leng an tam thin em em a ni vawiin hi kum hlui thla ni a nia saw ti lamah sawn saw vawt an ti ve lo va niang tui te an cheng mai a nuam an ti dawn khawp a ni ahh kum hlui thla ni a nia. Kumina a ni tawp ber ni a ni. A vawt miah lo a ni vawt an ti miah lo mai ni lawng ah an chuang a. I thil tih zawng zawng saw thlir te hunin a liam pui so. Chutaia awm ho saw lawng a chuang tur an chang tihna a ni maw? Welcome to Chamdil wetland a inti ni a nuam in ti em in vawi engzah kalna nge ui hrehawm em aw an ni kha khawbunga kan u te. An ni a hei World Wetlands Day second February 2022 Wetlands Action for People and Nature a inti a ni hei thalai ho hian an tlawh nasa em em a helai hmunah hianin kan inneih pawh khanin shooting kan neihna a ni chutah sawn shooting te kan nei a lang mawi duh khawp mai. Naupang ho chuan nuam an ti. Kal hmawr lutuk lo ula aw. An pipu siamna hi maw khilai an entir a zar khi a bung a a a bung bawk sia tiraw pahnih kha chu chuang lo ula hlauhawm ka ti kei chu. Mahni vak suh aw. Chulaiah sawn thingkung hi a van lian tha em hei ṭam dil ah kan awm mek a ni umm Taite a nuam i ti em engtin maw engtin lawng ah i tuang ve tak maw kan nakinah kan englo dawn nia aw i i i. I ngam dawn a mi lawngah chuan i chuang ngam dawn mi? Chuang chak lutuk lawngah. Umm. A hlauhawm lo, a hlauhawm lo. A hlauhawm lo. A upar ve. A dawi e. Lawngah kan chuang dawn a. Chuanin kan naute hian hei ka lo hauh dawn a tia aw hei lawng chuan kan nghak hlel tlang a ni umm. Lawng chuan kan nghak lel tlang e Ben ah ka chuang ve dawn lo hi tih mi kha ti maw ka awi lo e aw hei an chuang dawn e lo bye bye rawh u le ui meh i chhe thei e aw. Nuam dawn khawp mai hei an ni hi khawbung lama kan u te ka tih tawh kha tunah hian a thawh hnih na te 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 chhungkua aw mahmingi ui a hlim lutuk a nuam em. A nuam i ti em? Aw. In rap thiam ang em? Aw. An zei an ni chu a bu ang thlap hi ni zel. Aw. Lo bye bye ro le. Ka hlau ka hlau a ti. Aw. Hian Aizawl thleng kal dawn kai na. Uaima zai pawl ho kha khutah serlui hydel project ah khan kan kal a lawngah kan chuang a hma kan awmna hi a va lai ve a lai leh lutuk hi chu ka hlau deuh. Eng nge in tan na chhan? A ni maw a va pak ve aw kual tan ang kual tan ang fimkhur rawh u aw nangni thutna kha ka hlau ania aw awi ni tla tur mawi dan zawng zawng zia hi awi ha ka tur a lian lutuk ahh. A nuam in tih em tunah hian ṭam dil ah lawngah kan chuang mek a ni lawngah kan chuang mek a nuam kan ti em em a ni. An van hmel tha hlawm em a nuam em bawihte lawng a kan zuan zuan hnu a hei ei leh in kan ei a nuam kan ti em em a ti hian hlim takin naupang ho nen kum hlui kan thah a ni min lo thlir tute bye bye u ti rawh le bye bye.